Kumsang ni som ni panga November ni som tlailam daruk le minit som nga pahni bor vela chuan Delhi Redford bulmai gate number 1 Lalkila Metro Station bula chuan kumsang ni som ni panga November ni som tlailam daruk le minit som nga pahni bor vela chuan Delhi Redford bulmai gate number 1 Lalkila Metro Station bula chuan I-20 car chu ron kalain I-20 car chu ron tlanin traffic light asena wangin ading zoya chuta thilpuak na satak mai chu car atang chuan aron chuak ta ne he thil hi rampu ma ngai ven a hlo em a enge mo thleng ta chi chule ti in chanchin tharlam an ngai ven zung mai he thil hi tu te ti nge ni a eng tia lo tamai nge ni ti te chu anin zot sup maya tuna report kan sim hun hi zandar som nulam mania heti huna po hian police te chuan chinchang engma an hre theilowa bompuak ani e ti po an soifak ngam lo ani thile liam zat po hi han hre chiang fak theilowa report in anglo nuai mai engpo ni sela tuna chanchin thar kan puan tur hi kan source te chu NDTV, Times of India, Hindustan Times, Delhi Redford blast report India Today na mitalo mutute akom na te chu ni dona chuwang chuan an source na yang atranga ain ang ong te chu karon lor khom mai dona nia alo diklo palom poin hriat thiam na kan nge nanga heng thil hi chu news an yang in ain thlak dang lam zung thrina adik vekem ti ro chu kan hrachiang thei bi kri lawane engpo ni chela November ni som tlailam dar sari borvela chuan indiram khopui ber chu thilpuak ring tak mai chuan a ngor ta durumaya Julai mun berger chu Indirama po mun ven in ulukle mitam takina hantlo na sat em Redford bul chu nia report then khatina atar landan chuan mi pariat an thia mi som ni le palibor vel an liam ni in an soya then khatero chuan mi som pathum bor vel an thi ni in an soiboka liam te po hi mi som thum chuang ni ten an soibokani engpo ni sela alo bera mi som bor vel chu han thia som thum bor vel chu an liam ngai ti chu ha chiang maya azat chi ero hi chu alapung le theitura ngai anip thungang kan soita kang khan tlailam daruk le minit som nga pani bor vela chuan Lalkila Redford Metro Station gate number 1 bula chuan Hyundai I-20 car chu haron tlana zoimuang aron tlanin ading deuh deta chuta achunga tang chuan thilpuk na satak mai chu ron chuakin chu thilpuk chuan kang me siam zuya chu car po chu a chen he hle mai abul vela car engemaw zat chu hei hian ati cheboka kang me chuan a man zui ta ni hetiang ani wang hian mi tam tak chuan nun na han chan pha a liam tur po engemaw zat an om tin chu mai baka chung lai bor vel in le lo te chu he thil hian ati chenuala heng lai bor vela in then khat chu an dar thalang a ke deuh vek mai ni nan soi bokani chulai bor vela mi te chuan an soi dan chuan mi hring ruang le taksa peng poimo te chu kongpuya chuan alet pheng phung mai ni in an soi bok chu thil thleng an hriat vela chuan Delhi police te chuan chulai hun chu han thleng thuaya Delhi police mai baka Indiaram ven himna ta na thalo tho na sa to tak NIL NSG ho chuan chulai hun chu an thleng hal rap mai mitap mutu ten an soidan chuan nichina kar zoimuang aron tlan kha a handing deuh deta khan tang chuan thilpo na satak mai aron chuak ni mai in an soya chung lai vela dor hak tu tele chung lai vela lo om te chu chanchin bumi te chuan an kom zunga ani chuan an thil mu chu arab thlak zi han lo soibok taksabung prang te chu kongpuya chuan adar nuai mai ni ten an soi chutia puak the thil a han pu tak dura chuan kang mai chu na satakina chuak zui sia chuwang chuan chung lai vela mi te chu han tal boi zowa an theyang angin himna tur zongin an tlan sia chuti mek lai chuan then khat chuan liam tur te chu an lo tran puin an lo boi som ve bokani thilpuan nu reivak lowa chuan fire motor somni don chu ha chulai hmuna chuan aron kal ngala police te poron thlengin an hmuloka ambulance aron thleng zui boka Delhi Fire Service te chuan an hna chu thlin takin an thok zui ta ne atira chuan liam tuar te chu engsat nge an ni an hremai theilowa amero chu mi thi chu an theyang angin an chiara mi pariat chu chulai chuan an thingei ti an finfia ngal liam tur te chu arangin damdoin hnai lok nai yak jai Prakash Hospital chuan an hruai zuya
he thil puak hian lir thei tam tak atlem bera kar paruk le e-rickshaw kan ti mai rickshaw chi khat battery hmanga tlan thin pahnih te ati chia chu mai baka auto rickshaw pakhat chu ati che bokani chu mai chu alani lo chewa abul naya dor then khat chu ati chia in then khat dar thalang po chu ati chenual mai abul naya ke alo kalte chuan chanchin bumi te han hril dan chuan kan zawain kan thito don ani hi kalo ti maya ti in reporter nena chuan a soine pakhat chuan kongpuya chuan kutbung ka hmuwa tin athil mu rap thlak zia soibok he tilpuak chak tak mai hian chung lai vel chu a ngor hing he hle maya street light zong chu a thim mup mai nei chu tianga thilpuak na satakina chung lai vel a soisak nuwa chuan liam tur te chu an theyang angin damdoi lam thiam le chung lai vela mi then khat lom ngai zul chuan an lo boi puya damdoin lama po an thon zui tapoka chuti mek lai chuan police te chuan an ti tur chu an hailo hle chulai borvel chu an veng him ngala National Investigation Agency NIA special cell te chuan chulai mun chu han zir chiang zui chu mai baka National Security Guard NSG te chuan chung lai chu an veng him zui boka Forensic team hopo chuan finfiana hom theyang ang te chu lain chung lai thil thleng te chu han zir chiang bokane chu thil puak chu anasat ema wangin puak thei thil hel hoina han ti puak nge ni in an ringa chu wang chuan police te chuan thil omdan chu an thui zui na savio mai mita mutu te chuan Hyundai i20 car atanga thil puak chu ron chuak ni in an soya amero chu police te chuan chu thil chu an oi ngal ngot mai ngam lo achan po chu tiang thil puak na satak mai chu car atang chau lo po chuan a chuak thei ti an hria mita mutu te thil hria chu poimo view ma sela abul naya thil thleng thei omang te chu police te chuan an chui angai ani mita mutu te chu an ring hlel ti na hero ani chuang lo thu nei tu tele ven himna na thok tu te chuan arang theyang berin security anti tight zuala delia chuan puak thei thil puak le turdang a omem ti an ngai ven namdoin te bazar te sarkar building te le transport building than khat te chu be an to mai an hlau wangin uluk takin an veng zui ngala delia bazar lian ber mai chatni choka po chuan chu thil chuan hong anei na savio mai hetia delia thil apu taka chuan le mitam tak an thi taka chuan hun kal to te chu ril ruwa alang lo theilowa Delhi atanga mun hlalo tak mai Haryana chuan police ten puak thei thil kesi sang ni zakua zet mai a malok hian an man toa chung puak thei thil baka chuan timer te ral thuam then khat te firfiaka chetna tur ni om tak tak bungro then khat chu police te hian misual then khat ne na tangin an man bokani heng an thil man te hi Faridabad Kashmiri doctor in luatranga an man nania an rin dan chuan he Kashmiri doctor hel ho te chu anin kungkai ni in an ringa he Kashmiri doctor hi Dr. Muzamil ni in Al-Falah University a chuan ani hian zirtir na hapethin ani jen ke police hotan puina in ani chu han man theya a ina tang chuan puak thei thil tam zet mai chu han man chuak amero chu he thil le Delia thil puak te hian in kungkai na anem ti chu tun thlengin an la fin fiat hei chuang lawa investigator te ro chuan heng thil thleng pahni te hian in kungkai na hanei nge yan ringani tunai hian Delhi police te NIA te NSG te le intelligence lama mithiam te chuan na satakin he thil hi an chui zuya CCTV footage te cell phone signal rang te chu han chui na sa hle chumai ba ka lir thei number rin hlel om the om tur te chu han chui boka he thil thleng hian a ngong nal he mai chung lai bor vela dor nga pakhat chu interview in ani chuan a soidan chuan chu thil puak chuan a chem na sa hle maya voi thum ngot mai hatlu ni na soi kongpuya te chuan thisen te mihring taksa bung sang te a om nuai ni na soya adam chuak chu maka in ti zia te ha soi bokane dam chu zinga pakhat chuan ba salo nga mek thu a soya chuti ba sang ha lai tak mai chuan thil puak chuan ani chu aron chem tabak mai ri in na soi boka abulloka kar te chu me alina manta ti te ha soi bokane ilahan pu khan ka beng chu angong hlen don ta ni mai in ka hria mi pui tam tak chu an rak vak vak mi hring tak sa bung sang then khat chu ka mu boka
chiang taka ka hmu chu tuai mokut ka hmalo ka ron tla chu ani tin athil hmu te chu ha soi bok lir thei kang me ka tang chuan then ka chu vachan chu an nia dar thlang ke themle thil puakina ati chia then ka chuan mi hring chu a hliam nual bok report ina atar landan chuan atlem bera mi somni pali chu hliam tuar ngei ni in an hria an zinga then ka chu an din hmun po a thalo view mai hetiang ani wang hian home minister Amit Shah chuan arang theyang berin Delhi police hotu te chu a benghal thui thuia an hmalak dan engkim chu Amit Shah hian uluk takin ayan puyane Union Home Minister Amit Shah hian police hotu te biak chu du tok mai loin damdoi lama po hliam tur te chu ha vakan zui ngala athei topin athei na angin ma ala zui ngal char mai ne hethil thlen na mun hi Red Fort malam metarza somnga borvel ni in an soya Red Fort hi India rama chuan hun poimo tak mai ania he mun hian be a hlo hle train kumsang ni December ni som ni pania khan helpol te chuan helai hmuna hian silai an lo met puak chiam to Lashkar-e Toiba helpol mi pathum te chuan sipai te an kapane hemitrum hian sipai pani chu an kap luma an ni hi rifleman Uma Sankar le Nek Asak Kumar te hania chumai baka civilian guard pakhat chu han kaplum bok hethil thlen hun hi December ni somni pani kumsang ni zandar ko borvel ania he silai met pok tu te hi Delhi police te chuan a hnuwa an man lene hetiang ani wang hian huneng mo chen chu helai hmuna hian bomma pok don ti thu thang thu dik lo te chu haleng vel na sa le thina amero chu kumsang nia Red Fort an be nuwa hi chuan bompu ke mo helpolina thil an tiang chu hriat turom talova tuntruma mi ero hi chu helpol thil ti nge ni na langa thilpuak anasat ema wangin kar chunga petrol ti vel kang satli mai chu ni na lang lo ane engponi sela police ten nan chui zelanga thil thlen dan chu haron lang chiang chho zel tura ngayang ole tuntruma tan chun kan report chu kati som khani mai te se